ka channel clear tu te chi bai le vek u hei Mochi Mizo Chhangban na changin ka Siam china hei adik to pa atui lutuka chu asiam dan kan en how do na ni chuanin I ka chhum lai vel te kha chu kala video kha kala la lawa chuanin chhangban chhum tur ang khanin I ka meta chuanin rice cooker ka steama ka steam min sa kha ania hei chhangban chhum I na kan phun kan chhum te po kha ati thei veka chuan hei ti hianin butter ka lo nei rem chan lo wangin tel ka manga tel ti po hi alo man thei vek le zela chuan ti hianin ka met ta kan chhangban chhum sa kha ti hian alo fan chadu em a ti hian hei ka meta Chhangban kha adip that chuanin I me ne lutuk vak po kha angai lawa afan chadu khop meya hei aban che ya ti hian aban abelo nan khan ti khan tel kha kan hnoi zela ka kuta ti po aban lutuk lo nan khan aban chakhop meya he chhangban hi tel te ti khan kan hnoi zela aban ka kuta te aban na kai lo nan khan ti khan ka hmet ani Chhangban chhum sa ka ti hian ati top theya amin to turania a chan chu kan chhum to don lawa wangin chuan hei ka me kha kalo du tok to a hei fan chat to topa Mochi TV ati kan mu chin ang cha khan hei fan chat to lu tukani kan Mizo Chhangban nge me hian ti hian I alo siam thei reng me a that dewin hei fan chadu lutuk ta hian hei che pakhata hianin corn flour ka da aban lo nan khan tian ka me sa kha paliya ka siama hei a intia turin paliya ti hianin ka hlom sang ta a ti hian kuta aban lutuk lo nan khan tian corn flour khan ti hian ka tia hei ti hian ka meta ka chhangban hi anem thata wangin hei nuai na po kha ngai shan chuang lawa ata nuai na po khang kan du chuanin kan nor thei thawa chuan ma se hei ata nuai na ngai lo po hian ti hianin ka kuthian ka met per theya ta hianin choina bol kan man ang kha khatyang kha pakhat kala he ti hianin achunga hianin I whipping cream kha ka thun do na cake ka kan man thin ang khamo khatyang cake kha I achunga hian thei te pon thun china jam te pon thun china kha ka chu kan nei rem chan ang kha kan du kha kan thun theya thei hai te thei chi sang te po an thun chin ani hei ti hian whipping cream kha fianin ka swa ka ti hianin chuan hei ti hian atlang kha kan la khomanga kan met pinganga achunga cream kan thun kha chuak thei lo turin tian kan ti pinganga ta hian kan silanga kan me pin na ba ka achuang la om ka ti hian kan la thla anga adang siam nan hei kan mangle thei ni hei ti hian
tiang hianin kan siam vek anga hei pali ya ka siam suaka kan lo en chinang kan lo ei chinang pakhat hi hei ti hian hei khuchakhaw in an ei thin te TV a kan hmu thin sor cha te phone a kan hmu thin ang nen khan engma dang lamna omlova kan Mizo Chhangban nge me khan Mochi tui tak mai kan siama Chhangban ban le rim te cream han in pol kha tui em ani khati zong kha nia du matalin in lo changkai pui le nge ka be che